Pasaltha Hrangpuia Bung rukna Pasaltha ro thangate chu thui fe an kal le to a khwa atlai to dewa wangin an ramwal chung an lut man don lo ti an hria a mun birulai deuh tui omna a chuan ria buk an swal ta a an lo zui pal thula ral veng te an inda a chu zan chu boina tok lovin tui takin an mutlanga khowa rualin an tho sangsanga tuk chuan an buat saya an pei thuaya an bar zui chok soka an ei bang te chu an phone tha a kholam panin an hole ta a an holam chuan khobel hawin bok an khona lama chuan an ho a an thinrim tlang bok nen khobel ho wa chap lo in pho wai sel sol to chu an hal saka an kholam panin an ho zui le ta a unaw mel hai hun vela an khwa an luta in potlo masalawin lal in chuan panding ngala chutmunte an rem fel nu chuan upamin khara chuan an thu hon te chu muang cher chor hian mai nei ho lovin a han soi dap dapa an holama an wa chapan hal thu te thlenga a soi zo nu chuan lalpa leido kan nei nge chu angai do ne a han ti zui le shama lallian khupa chu angoi deuh wangwanga indo hian ra tha a thlen lo ti sha chiang tu ani a thei sham chuan indo na hi pumpel sham adu chin indo hi a hlau wang ni hau lovin nu naw poi soi lovin an tor ba ka Pasaltha mi fapa le pasalten nunan chana khwa in atwar pha china hei wang hian in rem sham hi adu china ni mase remna le muan na ozong apalai te thu hona chuan om silo abei selo thilin aden tak sia chuan lalzai dam le nun nem nge nga chun ta zar mai le thinrim wanga ha chang thial bap pa hian ka upa te le ka Pasaltha te u in lal hian remna ka jong sham chin ti in shiat khamo a chan chu ka khwa le tuite thlabara siam hi ka du lo wanga ni ma se tu na chuan ka khwa le karam wal chung hum himnan thisena luana ngai ta rivunga chuan karam wal chung po za lovin laldoi zep mu in min mu mo apa lalngur dolanen kan in thian thatna ka za a fapa chunga ka za ngai na kalantir tam zia hi pial rala changin aron mu ve nge anga mindem bik lawang wasan lak kan zo tlang to boka ala zo lo ten wat zo sela tuna changa zan sari na thade tira khobel chu kan ru nang ati tapmya maya lalzai dam le thinnel tak thin thok chu khobel lal rivunga hian adol zo kherangem le upamin khara chuan lalpa idu hnim to ziala kan hailo i khwale tuite himna idu zia kan hria i thutluk na chu karil rem zong takani alo ti ve boka amwal kil upadang te po chuan an rem ti sha takin an lu an buk khum ngau hloma lallian khupa chuan ole ka thutluk na te min pompui tlang ni in ka hria a kalome lamkal te po an chau to ang tlang au pa ka zubel thum tui berkha han choi thala an du tok in ha zu chu han zuk te se in lama awa chol ha dam sela Pasaltha ro thang ra rel po kan ngai don ni chu nakzan lama ilo chuang kai le anyang chu a han ti zom zata Pasaltha ro thanga chuan ole lalpa alo ti wata ha zu te an zuk zo chuan in lampanin an hovi ta hloma atuk chu Pasaltha ro thanga chuan om ha damna na manga a fapa Hrangpuian jingpui savom laka a chandan te a hriat chuan alomin a fapa chu a chuang ru ema eng ang takin ron puitling chawang mo atiru wongwonga zanri an kil don chuan Pasaltha ro thanga chuan a fapa Hrangpuia chu nung changmoi le tlom ngai na thu te chu a fa mola tin ral dawa a kaltur thu te chu a shil boka rol thari ni to a ral kai ruala ni lo ma la ral kan do hlanin khwa hi ilo thli thlai don nia lo veng ruve rengang che ti ina cha a Hrangpuia chuan ole kapa rammu tura kalve ka chak to hle mai a hanti zom zata ro thanga chuan ral kai rual ini chep to ila kalve emang ati lai chuan zanria kil turin dar pui chuan ron kawa zanria chu savom sarep nen tui takin an eita a an ei kham chuan Pasaltha ro thanga chulal in lampanin a chuak ngala Hrangpuia ero chu a thian thar kap vunga te in lama leng turin a chuak ve boka kap vunga hi mei thai fapa ani a unaw pathum ni in an unaw zinga atlum berani
zaidam takle nun zizoi oi tak mai hi ani a ma se dik na ngai na takle ati lo china chuan lulul tak atop rak thlen huam mi hi ani rawa apum ruwa a chuan Hrangpuia chu atiat lo hle thung ani chingchi blal in chunga chuan khun khan takin ral an rel map mapa an thu po in mutlang viau mai lallian khupa chuan avai bel pakhuk tal pa chuan o a han thian khar khara kan ral rel chu kan thua in mutlang hle in ka sha a thla adi har to lowanga thade tira khobel varun chu tha kan titlang ani hmela ka upa te nen kan thutluk na po arwal hle in ka sha nu naw te chunga le tar chaklo te chunga khuthlak lo sham kan du tlang ni po in alanga kan leido ni ma se kan lam nai te an om ve nual bok nen thisen chwa hnem lo thei ang bera chet kan lak chu angai don ani tin sala tuma man lovin lal rivunga ero chu anung chungin ka hnen ron thlen ula ka du ani ka pasal tha ingai dan te han soi ve to khai ti in pasal tha ro thanga chu amit me ngala pasal tha ro thanga chuan lalpa ka ngai dan te soi ve tu ramin ti tak sia chuan kan ramwal chunga ngei khobel lo wa sa kan hal chheve kan si a an lung oi havin ka ring lo chu wang chuan min run po an lo tum ve hial theya ralveng takngial po kan inda ngai talawa naktu ka chang hian ralveng le en thlatu in tir ngal mai hi acha angem ka ti devani a han ti char chara lalpa chuan pasal tha nge kan lo ngai to phak hau hleinem ralveng chu zan ina changin inda ngal mai ta cheu en thlatu kan tir ngei chu angai don ani naktu ka en thlatu turte chu chuak ngal ro se ka pasal tha ikuta ka da e cha iti dan ang khan ruwa man na lo siam la I thu chu ka thu ani e ti in avai bel chu apak khuzui tal tala pasal tha ro thanga chuan ole lalpa kan ra rel te kan zo felta ni in ka sha kan thu rel te thlen turin zol buk lam kan pan te ang ti le tho arwala lal in chu chu asanta a zol buk ka thlen chuan an thu rel ngai chang wal rual engi moza chu an lo om khom chapa pasal tha ro thanga chuan an thu rel te chu han soi zunga ralveng tur ten in ruat ngala ralveng tur te chu an chuak zui sanga an siam nei ang te chu kengin kot chwa laman panta a khobel en thlatu tura chuan pasal tha ringa ya le chongpuia chu an ruata an ni po chu in siam lok turin an in lama an ho a an in siam zo chuan zulbuk an kir le a atu khowarwal chuan chongpuia chu har hlol maya pasal tha ringa ya chu midang ti har hlau takina kai thowa kot chwa in ngak turin zulbuk an chwa santa a thuife an kalhnu chuan korte kama anin ngata tuk chuan turan buat saya an ei kham chuan an kal zui le maya khobel hawin ram an ron bo na hmun rala changa an hmu chuan bok thlam pathum lai alo ding le to a lowa thar pu alo om le nual to a an thin rim chu anin se ru na sakher mai pasal tha ringa ya chuan inwachak don lo ruwa em vele o chongpui kan hma ruwa ma khwan lut thla ila korte ruk kan mei eng an hmu theilo na tura oma chuta chuan ria hmun kan swal don nia bok hi I han bel chiang ma sajet te ang ti in korram lam chu an pan zui ta ngala khobel ho wa chap chingchi palai kal holamin an hal ti khobel rivunga na sia chu athin rim hle maya phubalak ngei chu atum het bur maya khothar azwan tumna ram po chu chol sana tum lo chiang kher mai bok thlam sacha le lowal bel turin a pasal tha te le tlangwal te chu atir chuak le ngal kha ani renga a upa te ero chuan chingchi bramwal chunga khothar sa tum kher chu chulan tilovin anlal rivunga chu dalan tum viau na a rivunga la chuan lalin ka thutluk na ka soi to a min pompui mai turla ni ati bur mai si an boina za khwa mai turani zia an che chianga an lal rivunga la chuan athu asu du tat boxi lo an lal thutluk na chu fu lawan ti in ngam lo chala chil kan hnomani lek fangdon an tiru sap sapa an ril ru a ha rutlang kher mai pasal tha ringa ya le chongpuia po chuan ria buk chete an zara zan ria tur an bo zui sok soka an ei kham chuan thimma a khobel ho bok kho na thlen man tumin fim khur takin an kal zuya bok an hnai to hle ti an sha a an fim khur le zwal sawa bok thlam
an hmu thei chep ti a chuan khuri khar khar hi an hret maya fim khur takin an hnai hret an pia thing hmuna chuan mi pahnih hi silai kengin thingbul ngengin an lo thum mu diaya an ti molmola an lan dan chuan an thlamwang hle ti a hriat ani pasal tha ringaia chuan chongpui ralveng an indah ni hi tatang hian min lo vengla an thu soite hriat chian kawatumange pahnih akal ai chuan thawma dim thei zawkang ati cha sa a chongpuia chuan alu lo bungata ringaia chuan chu mi te lam chu thawm dim thei ang berin apan phei ta a thing chu phen phei zelin a hnai viau to a adu anga an chong ala hriat chian thei lawa wang chuan tle min hnai le hret adu a abi ruk na thing thlar phen atanga a pen le chia ti a chuan thing tang ro a rapthlak pal ta hlau maya thing thlar phen a chuan abi ru zui le ngala abula chuan thelei hi ron zuang phei zak boka ralveng pahnih te chuan chu thing tang tlak ri rap chu an hre chiang kher mai le ma se khoi lama nge ti hrelavin an hoi kwal don ngal vata chongpuia chuan ralveng pahnih te chizia chu a hmu mai bik lo asilai chuan kap mai thei turin tin zui ngala ralveng pahnih te chuan engma an hmu tak lawa chuan an om dan ngaia om le in pakhat chuan thelei zuang ri mai mai ani kha ati zuia an ti zui le tamol mola pasal tha ringaia chu a thawhwaia kal hnai chu tum du talawa an tong hriat chian tum chuan thingthlar phen atang chuan a beng chu ado ta renga an thu soi po chiang takin a hre thei ta a ralveng pakhat chuan kap kung chingchip chu lo kan wa zo vela hian kan run ka ring kan lal a thin rim ba ka kan pasal tha hreu lian a hi a ring ve to ka chingchip chu kan lal hian kan ni a ring tlata chu lawa chingchip hi a chhia khwa a da atumani bok kan kho na hi arama tha in ta hian khothar sa atuma athil tum dal tu chingchip lal lian khopa hi tha vat adu ani a han ti a kap kunga chuan karin aya thil hriat dai le chingchip hi keini ain akhwa aliana pasal tha pu an nga azoka chuti mai chuan kan tlom thei do nem ni kan lal du am na hi kan twar mai long mo ati ve thunga an thu soite pasal tha ringaya na hriat chuan a thin rim chu apuak ke lau chawani in lal rifunga chuan adu chu mulo topang ati sapa fim khur takin chongpuia lama chuan a pheile ta a kutzai zirin in sasengang atia anin saseng zui ta ngala khwa athim chho zui ani mai si a aral muang chin nia an hriat an thlen chuan pasal tha ringaya chuan chongpui khwa kan lu kherangai lawang kan buk khapanila me cherpo chi ila an ron hu phak to lawang buka kathil hriat te ka shil don chenia atia me cherte siamin an buk lam chu an pan dun ta a bu kan thlen chuan ringaya chuan a thil hriat zong chu chongpuia a shil ta veka chongpuia thinrim chuan a ha changa thial papa lal rivunga chuan adu chu mulo topang ati nguta zana rei chuan an mu hil zui ta a khowa rualin an thowa tuk chuan te an chhuma puar taka anei khamnu chuan anei bang te fun tha in an kholam chun pan ta a shangpuia le a thian pa kap vunga te po an thangkam en turin an kala shangpuia chuan thala kenga kap vunga chuan muzuk fe a hol rang boka an thangkam na hmun chu an thlenga thangma sabera chuan vari hopa chal zet mai hi alawin khai zar maya kap vunga chuan shangpui hei thang khatna vari hopa chal kan ok der mai chu ania lom ti hriat tak hian a han noi varvara shangpuia chuan vunga aningot mai hote thangdangi en lewat te ang ati lai chuan an hmaloka chuan enge mohi aron kal phei buana shangpuia te thian dun chu in ring tak hian an lo ding kak dun ha a savom hi an lampan chuan a lo kal phei buang chuni in aron hmu ve tange ya shangpuia te chu thinrim hmel tak hian aron pan zui tamaya kap vunga chuan shangpui tla nang ti le tlan chu arwala ma se shangpuia chuan tlan ve tum hau lo a thal fang chu pot phoi zoka a thal shui nen a me bel ngala thalngul bial pop chuan a kwaya thal fang chu savom lama chuan a thlok phei fwa a savom sheiba ta tak chuan avathil lut hroya savom chu che twara shangpuia lama chuan ron tlan phei ngal buan mai le shangpuia chuan a chempui rit thaleng long chu a phor zoka
savom chu alo ma chon le sia mai ka vunga po tlan che thui bik lo a thian pa atlan ve lo ti a hriat chuan a ding chota a thian pa lam panin atlan let le ngala savom chuan rak nok nok pa hian Hrangpuia chu ron bo a ma se a bo fu ta hau lo Hrangpuia chu zuang per na la chumi rual chuan a chem chu a vai thlok fua a savom beng chil rop chuan alo sa ri choka a kut thlak ana boka savom sum nga lai tur po chu a let tual maya ma se tlom maya la tum lo a ron tho le a ading zui ur ura chuti lai chuan ka vunga fe ron thlok fua a savom dula chuan a bur ta vu mai savom chuan thalfang le fe chu ben thlak tumin a phiruaya chuti lai chuan Hrangpuia chuan a bo zuya a hmui no bung mok chuan a sata savom chu a che ruai ruaya a let zui thatual mai Hrangpuia chuan a sa zui mol mola savom po chu chile tur om lovin azal tarai raya avunga chuan Hrangpui ti em khan I cherangang ti hi kalo ring phalei nem I kut thlak la ana hle le ngala I savom sa na en hian ti in a thiampa chu chuang tak hian han ena Hrangpuia chuan ka hlau wanga cherang mai kani don chu a min tlan chat san da isi a min si ai chuan ti in kalo beilet tamai ani kha nui rutet te thian han ti a vunga chuan ilo tlan ve mai do ne mokati male ilo tlan ve tak si lawa chuan kalo tlan le le ngal kha ania in thiam lo ru tak hian han ti a Hrangpuia chuan min tlan chat san zel don chuan keima akal anga in ngai to ila ani mai a han ti fiam le a vunga run lutuk chuan nia nangma akal anga in ngai ro savom po hi nangma in pu ho ang che ati zui ve zata an nui za chu an nui chuak dun ta hak haka an savom tha chu na in an chol china thang en turin an kal le ta a an rin a in alo ok thale ngala ipte pui puar alin vashit varung le vari ho chu an aka an let le ta thuaya savom chu an te a Hrangpuia sum nga le zung nga lai alo ni a midang ti boy lavin zon ho mai chu an ril ruka thingtuai mar thazet zot chu an sata savom ke chu ram hruin an phuara a ke kara thingtuai chu an rola vunga chu a hmalama atanga an zon hota a an kal thui deuh hnuah po chuan Hrangpuia chuan ritti mel po hi apulawa kalpa chuan ati ti pa zwa zwa vungala chuan rita tirutu em mai si a koki an to bok nen Hrangpui cholok ti ang ti le savom chu leya nga arwal ngala Hrangpuia chu lo in ring ve si lo an zon na thingtuai chuan adar tau data savom chu thingtuai an zon na atang chuan adok chuak ngala Hrangpuia chuan savom kong thlang lama lum tur chu a chel ding ngal wata vunga vo in chu min ti na thi itum ni in ka hria I nga don te chuan soilok ve ta che kong thlanga lum ngat se chu nangma in ka put chhuah ti rang che mole savom laka min tlan chat san to bok vunga huat tur chuan a han ti zawa vunga chuan ka ko wana to lutuka ka ngat palani kha katlan chhezok ani kha soireng reng su midang te hian an she ve rew rew ange I dara cha thathawa ado hne don ti ka sherenga ka ngata lop ti in anui tut tuta Hrangpuia chuan min tlan chat san lo ni le I ha dam tu em kalang I ha chuan soivat tu ang che ko chwa po hla to lawania ti in savom chu zonin an kal zui le ta a kot chu an thlen chuan an chol ha dam wangwanga vunga chuan savom hla do chu phwa chopin a cham vela Hrangpuia chuan alo nui rutet teta a cham zo chuan silai met puak ni om tak hian phung a han ti a vunga chuan Hrangpui han cham ve ta che I savom tha ani hi a han ti a Hrangpuia chuan I cham to thawalom kha kha karing mai ange nui var chung hian alo ti a chuti lai chuan ramkal ho thom an cheta a an lo thlir zui rana puthom lian ate pa faram kal ho in kot chu an ron thlen chuan rol thar pahni in savom kot chua an mutrun mai an hmu a makan ti ru hle mai puthom lian a chuan he in va hlo tling ve o engtia in tha nge ni ngai thang o kem ni ti in a zota avunga chuan kapu Hrangpuia sa hlumani hi kan thang enna min ron ti buaya ti in a thian pa chu chuang takin a han ena puthom lian a chuan ani takmo Hrangpuia chu I kut thla kana hle mai ti in a fak zuya Hrangpuia chuan kapu kalome
tlema kan in hliam lo chawani vunga nen kan ni hlawa kan tran rual zara kan ti hlum thei sha mani ti in chapo lo tak chuan a changa puthom lian a chuan ani tak chu hei sumnga ai chuan a te lo topang in hwai sen hle mai ka ti chuang tak chuan a han ti a Hrangpuia chuan kapu khwai lut rualila kan chan ho don nia ati sau sawa vunga po chuan ni e kapu alo ti ve boka puthom lian na chuan kan chan pui ve ngot cheu zongin mi in zak theilo min ti da ange ho u kan lo zon ho puyang cheu ati a Hrangpuia chuan kapu in thlashung reng su kan chan ho ngei turani ati tlata vunga chuan kapu ni e kan chan ho tura lom alo ti ve boka puthom lian a chuan kavani hlo don ve o ani chuan ka chan pui mo lang cheu ho u ikalang u khai hei ala thau mel boka asa pu atui viau don ani ati a kholam pan chuan an in zui ho a Hrangpuia te in laman pana a chung te an lo lom hle maya apu soi thanga chuan taite i savom sa hlum lu hi ka ai do ne ati sau maya savom an chan zo chuan an in sem tlanga puthom lian a le ka vunga te chu in lampanin an ho ve ta a Pasaltha ringai le chongpuia po chuan an khokot chwa chu an thleng ve chi a reipo thu ha dam lovin khwa an luta lal in lam chu an panding nal nala lallian khopa chuan e khai ka Pasaltha te ni rengin lo thu ha dam te u ti in thut muna ko mu sok soka thut mun te an rem fel nu chuan eng thu nge in lo hon le karin aya in lo let ma chu ni a han ti a Pasaltha ringaya chuan lalpa khobel chu thlen nga ya kangai talawa bok an lo kho thar le to a chumi hmuna tang chuan kan lo let le ta ani ti in athuwa shat ang te chu a shil nga la lallian khopa chu a thin rim hle maya ma selal ngil nei le zaidam in sum thei tak ani awang chuan a hmela engma alang hau lo alu a bungut nguta zaidam dap hian ka Pasaltha te in chunga kalom tak zet ani khobel lut lawa in lo hole chu a tha hlau zoke tlang awpa an kal chaw don si a an chhol hal viau to ang ka zubel thum ber kha han choi thata che ati a tlang awpa chuan zubel chu choi thla in haileng novin a han pe a Pasaltha ringaya chuan lalpa kan lome ti in tlem chu a han lem hleka lalpa zu nge a thlum tui te e ati a chongpuia po chuan chu tiang bokin a han ti ve a chuti lai chuan Pasaltha ro thanga chuan lal chu lu aron dila lallian khopa chuan ka Pasaltha lu ron dil ve kherangai lave lo lu ro khai ti in a lo chhon wata Pasaltha ro thanga chulal in chunga chuan a lut ve a lalpa heivo in kan fapa te thang enin savom an thathlau maya lal sachia karon pedon chi ani e khai Pasaltha ringaya te ni rengin in kalna chu in tuang mo ti in a zo zui ve luama lallian khopa chuan kha en thlak na an va thok ro pui via wania Hrangpuia ten savom an thati ti mo kha engtia that mai nge mo an ni le ti in a zot let nga la Pasaltha ro thanga chuan an savom tha dan te chu a soi zuya chung thu an sha chuan Hrangpuia chu hwai sen an ti in an chek tlak hloma lalpa chuan ka Pasaltha thutmun te hanrem ve photla niang chu ti in ro thanga po chuan thutmun a hanrema lalpa chuan ifapa hi tu na tangin heti hi ani chhota reng maya jingpui kha savom laka a chan him der maya apui thlin hlan a nga hlel omria mai ka ti hei Pasaltha ringaya te hian an thu shiat an ron ho ma pui ani hi ti in an thu ron hon te chu a soi zuya Pasaltha ro thanga chuan lalpa kan Pasaltha te thu hon chu alom hle mai ka ti an lal chuan adu chu a mu hau lawang ati changra ta lallian khopa chuan a thin rim na chu a thup seng tabik lo rivunga chuan min tha a ka khwa chu chhia khwa a opatum veimo remna ka zong shama min beile zong hlira a khosak ve chule angamani shim chuan a top rak kan thlenga ti nia ati ta mia maya avai bel don ase ke zui rapa a upa te chuan chutia ang renga an lal a thin rim an la shengai lo hialani Pasaltha ro thanga chuan lalpa en thatu kan intir le hi a thalo mo minron be ma hian en thatu an ron ti ru ve nge in karinga chongpuia nen hian en thlak na chu kan lo thokange ni tam ma to lo boka chongpui i tlom ngai le shama nyang chu a han ti a
chongpuia chuan alu lo buk ngawa lalpa chuan phim khurtluka omlave ka pasal tha in tha iti chuan a ai tha si chwa tur chuang ka she hau lo mai ole pasal tha ringa te po wachol hadam to u ati nu chuan pasal tha ringa le chongpuia chuan lalpa chulom thu shilin lal in an chwa sanzui ta a pasal tha ro thanga po chuan lalpa keipo kachin zui ve mayange ti in a chuak zui ve ngala atuk jing tuk thwan an ei kham chuan pasal tha ro thanga chu in siam sok soka asilai chhiatak awangin apa silai thul khung chu apu chhuak le a kot chwa lam apan zui ngala chongpui chuan lo ngak reng to a e khai chongpui I thlenna rei to MT in thut munarem ve ngala chongpui chuan uro kathleng ve che ani eti in alo chang wata vaibel bengkhat anzuk zo chuan ankal zui tak ngala khobel lu khan lam chu an panding nal nala thuife an kal hnu chuan biruk narem chang le kho hoi zau the na lai chu an mel pa azela lungpui phen biruk narem chang tak mai hi an pufu ta hlau maya chulai chang chuan mel ma te local na lam tur chu thuife hi a hmu theya tin mi pathum tan po mutlen hol hol na tur puk hi abula chuan alo om reng boka tuila an biruk na sir luite a chuan a luang ri har mai boka ria nan po du thu samani chulai muna chuan thut mun an rema en thatu tur local an omem ti chu an lo chang tarana ni ni lai an chang to a ram sathom le savathom ti bak chu are hian are tlok maya ani thumna tlai lama chuan mi pahni hi silai kengin an ron kal ngei mai le an film khur ve hle ti po shiata an local ngai zela an tong ri po an she theita pasal tha ro thanga te chuan an lo thlir ru reng ti an she der si lo an thlang lok kong tum lama chuan an local phei zela kong chin an she viau mai chu pasal tha ro thanga chuan makatiril ru dewa pakhat hian an khokot chwa chu ala hla em hei khwala eng si a ramkal hom ma a kan hnai lutuk chuan kan in phok mayang ti po a hlau omalom male a han ti a pakhat chuan ani khop mai a hla to lem lo boka vaibel zuk cholte inayang o a han ti a thut mun chu an rem ta ngala pasal tha ro thanga chuan pakhat chu chiang takhian a han ena minu zen atuma wanga lalin salam choi tura ati choi du lova lo pem rutadai kablinga alo ni reng maya pasal tha ro thanga chuan kabling ipian na khwa en thaturin moi kaldon ngoi takro ilu kala la khopang ati runap nawa vaibel bengkhat anzuk zo chuan ankal zui le ta a pasal tha ro thanga te chuan an hnunga an zui ru tak ngala kot chuan thlenma chuan khwa ala eng bok nen khwa chu nga thim an rota kong sir thing muna chuan an thep bo tari a pasal tha ro thanga te chuan pumpela helin an kal khal ve a ralven buk an thlenga ralveng te chu an bi ruk tira pasal tha ro thanga chulal ne na thil omzia te shil turin akal tlang ngala chongpuia chu kot chua a in nga tira lal ne na chuan an thil hriat ang chu ashila arwa manna te po ashil veka alet le ta a lungdo kyanga chuan chongpuia nen chuan an biru ve tarana bungrukna atop le ta e